atana kan han thlan chu mitthi awm dan, mitthi te engtin nge an awm le tirh u? Zainah hian mitthi awm dan, kan thih hnua kan awm dan Bible in a min zirtir chungchang kan sawi dawn a ni. A then chu la ngaithla miah lo te pawh kan ni maithei a, amaherawh chu sawi tak ang khan a tute kohhran tih dan emaw, tute rin dan ang emaw ni mai lovin Bible chang atangin engtinge Pathian thuin a sawi tih lampang zawk kha ngun taka lo ngaithla turin member tinte kan sawm cheu a ni. Awle tawngtaina tawite kan hmang hmasa leh lawk ang e, tawngtai ang u. Min hmangaihtu duh tak kan Pa van a mi, Lalpa zan inah chawlhni thianghlim tak mai min pek intan zan te kan lo thleng leh ta a. Boruak nuam tak mai hnuaiah i thu kan. Van tirhkoh ten an lo hmuak a, chatuan nunna chang turin van ramah hruai chhoin a awm a. Chutah chuan van tirhkoh leh Lal Isua ten an lo hmuak a, hlim takin a hla thuah phei chuan bang lovin thisen tiin vanah chuan engmah intihnatna leh lungngaihna awm tawh lovin an zai ta a ni tiin kan zirtir tlangpui a. A lehlamah ve thung chuan misual erawh chu chatuanin sa takin thi thei lovin a kang a, chatuan chatuanin an kang dawn a ni tiin kan inzirtir a ni tirh u. He rindana hi Kristian te chauh pawh a ni lo. Mihring thih thei lohna kan thih tawh hnuah pawh thlarau la awm zel a ngaihdana hi khawvel mihring rindan a ni titiang. Hindu te chuan pian nawn lehna an ring a, ti rawh u. Chutiangin thih theih loh thlarau neih rinna hrim hrim hi kan pianpui tlat mai a ni. Keimahni Mizo te ngei pawh hian han ngaihtuah ta ila, Kristian kan nih hma pawh khan kan thiin kan thlarau kha khawi ang nge kal kan tih thin kha? Aw, rih dil hi mitthi kalkawng a nia kan ti ti rawh u. Tah chuan an kal zel a, pial ralah an kal a ni kan tih kha maw? Hei, hemi chungchang ka sawi chuan ka sawi lang ve fo thin a, mahse a thua kan sawi thin kha a tak takin ka han kal ve leh nghal a, hring lang tlang tia kan lo sawi te kha helaiah chuan keini ai hre chiang zawk vek tu in lo ni dawn tih kha ka ngaihtuah a ni. Keini na a thawnthua kan sawi thin a kha. Mitthi te chu tikhan rih dil an kal zel a tah chuan hring lang tlang an han thleng a, hring lang tlang atang chuan rih dil an han hawi thla a, an lung a leng em em mai a tih te thawnthu a awm kha maw? Mitthi kal zel a ka khi a fiah vak lo a, mobile a ka lak ve mai mai khan kan tar lang ve hrim hrim a. Tah chuan an han kal zel a nakinah lung lo tui te han an in a, hawi lo par te han an tawn hnuah chuan an lunglen a lo reh a, a tawpah Pial lui an kan a, pial ralah fai sa ringin an khawsa ta tih kha a tawi zawngin kan zirtir a ni. Kan thih tawh hnuah thlarau thih theih lohna rinna hi kan pianpui tawp mai ni tawh u. Chu chu kei ngei pawh ka nih dan a ni. Ka pi thi tawh te, kan chhungte thi tawh te khan min lo thlir reng tura ngaihna hi kan nei vek mai ni. Nimahsela zaninah hian. Engtiangin nge kan Bible thianghlimah kan Pathian hian min lo zirtir? Pathian thuin engtin nge a sawi tih zawk hi kan inhnahna tur a ni dawn a nih chu. Tumkhat chu Ngopa ka awm laiin hei kan nu nen pawh kan la inneih hma hi a ni a. Chutih lai chuan Aizawla Luangmual upa pa inlarna Vanrama fan hi a lar khawp mai a, damdawi intlang atang hian an rawn pe a ni. Ka awmna kha Pu Zadawla te in ka lu a hriat chian khawp mai a. Tah chuan chumi zana a hremhmun fan dan an sawi phei chu ka lo ngaithla ve kar mai a. Tikhan mei lawngin van tirh ko ten min kalpui a ti. Hremhmunah chuan misual ho sa ti lutuk chu a an sa ti lutuk kha an lu te an tuai bung an invawm a a ti a ni. Ka la hre reng tu thleng pawhin ka beng a la cham a ni. An sa ti lutuk kha an ril te an phawrh a, an inzem a, an ban te an pawthlawn a, an invawm a ni, a ti a nih chu. A sat hmel khawp mai a, ka lo ngaithla ve a ni. Tah chuan a tukah khan ka zu chhuak a, kawnah khan kan awmna lai kawn lai tak a nih vang khan a pu Zadawla te inluahtu Pi Ziki kha ka zu leng a thil lei pah khan khami chungchang khan lo sawi leih leih mai kei pawh kha kan thut takah chuan ka bula sawi ta chu ka sawi lang ve ta. Pathianin mihring a siam atanga thlarau a awm loh thu kan sawi chu phawk zet mai hian e a tia min en a, e Seven Day tirhkoh pawh i thlarau awm i ring nang e min tia ngawi rawh ngawi rawh ka la sawi dawn ka tih khan a dawr neitu zawk kha chhuak ta hluai mai e chutiang thusawi ka ngaithla duh lo hei thlarau awm a ring lo nih chu a tia. A ngawi rawh chuti anga i ngaihthlak duh loh chuan thu leh phawt rawh kan intia fiam thuin a kawn vel ami awm chuan Pathian thuin inhrilh ami te min lo ti a ni. Kan sawi duh chhan a chu kan pian tir atangin pi leh pu mitin mai hian thih theih loh rinna hi kan pai tawp mai ni ti rawh u. Bible in a sawi em sawi lo em tih lampang a ni lo kei ngei pawh ka ni. Kan bel leh lawk duh chu kan in bul lawkah hian kham a awm a veng chak leh veng thlang inrina haulawng khua kan nia kan naupan lai chuan A hming pawh Keiham kawn a ni, kan veng awmna lai chu. Manah kha lah khan thing a awm a, sakein a ham thin a ni. A ramhuai liam kawn te pawh an ti ve bawk a. Aaa kha khami kham chhakah khan ka pi te an awm a ni, kan naupan lai chuan kan han leng a, haw lamah chuan a thim tawh thin siah. Tute thlarau maw te hian min lo um ang tih hlau hian chak tawkin ka tlan thin a, ka rilru a lang thin a ni. Veng chhakah pi rengi kan tia thlahrang fim, thlahrang thawnthu sawi thiam deuh mai hi awm a kan leng thin a ni. Mahni hian kan haw ngam tawh mang thin lo a sawi kan ngaihthlak chuan ka la hre reng thin a ni. Thlahrang hi kan hlau thin khawp mai. Mahsela Bible kan han zir chiang a Pathian thuah chutiang reng reng a lo awm lo a ni tih hi Bible zirtirna a ni tlat mai nih chu. Awle chu chu zanin hian kan zir dawn a ni. Hei thuhriltu bungkua changa khan engtin nge kan Pathian thu chuan a sawi tira u. Tiang hian a sawi a ni, Mi nung damte chuan an la thi dawn tih an hre si a. Zaninah hian mi thi lo kal kan awm lo tirh u, nung dam vek kan la ni a. Kan thi dawn a ni tih kan hria a nih chu. Mahse engtinge tih mitthi te erawh chuan engtinge tih engmah an hre lo a ti. Lawmman an nei tawh lo a, hriat rengna pawh an nei tawh lo va, van hnuai mihring thil tih an chanvo reng reng pawh an nei tawh lo a ti a nih chu thuhriltu ah chuan. Hetah rawn kal a, min rawn tibuai thei pawh kha awm lo hrim hrim tih hi Bible min zirtirna a nih chu. Engmah mitthi ten an hre lo tih hi Bible lo sawi dan chu a ni tlat mai a nih chu. Phawt mai a ti rawh u. Awle, kan sawi zel ang. Psalm 115 chang 70 chuan tiang hian a sawi leh a ni. Mitthite chuan Lalpa chu an fak lo va, hmun reh taka chhukte reng reng chuan an fak hek lo, a ti. Mitthi hi engmah hre loa veivuta tawih ral mai a nih avangin Lalpa an fak lo tih hi Bible min zirtir dan a ni. Mahsela tunlaiah chuan mi an thihin khuarinah te kan kal a ti rawh u. Tunah chuan Pathian a fak tawh zawk a, vanah lawn tawh keini ngaihtuah ngai lo tiin thuhriltuten an sawi tlangpui ta zawk a nih chu. Mahse Bible chuan Lalpa an fak lo tih hi Bible min kawhhmuh dan a ni tlat mai. Chu chu mitthi ten Lalpa an fak thei tawh lova engmah hriatna pawh an nei tawh lo a ti a ni. Tin, Psalm number paruk changa khan tiang hian kan hmu leh a. Thih hnuah chuan nangmah hriat rengna a awm tawh si lo va, Seolah tuin nge lawmthu hrilh dawn che? Kan thih tawh hnu hian Pathian hriatna a awm tawh lo va ni, tiin Bible chuan min lo hrilh a nih chu. Kan thlarau chhuak a vanah emaw, meidil emaw kal awm lovin vaivutah an tawih ral a ni tih hi Bible zirtirna a ni tlat mai, ti rawh u. Chu chu kan hrethiam tlang turah kan ngai a, amaherawh chu, Inti teh ang. Engati nge thlarau thi thei lo rinna hi khawi atanga lo awm ta nge ni le? Engvangin nge kan za vai mai a, kan thih hnuah kan thlarau eng emaw ti taka vanramah emaw, meidilah emaw kala kan rin tlat mai le? Khawi atanga lo intan nge? Chu chu Bible-in min lo hrilh leh tlat mai. In en teh ang. Genesis bung hnih chang 60 kan en chuan tiang hian kan hmu a. Huana thing tin reng rah te hi i duh duh i ei thei e, a chhia leh tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo, tiin Lalpan Adama hnenah khan khawvel a siam lai khan a hrilh a nih kha. Chang 17 chuan engtinge tih kha? I ei chuan i ei ni la la in engtinge tih? I thi ngei tur a ni tih tiin thu a pe a. Lalpa Pathian khan a mihring siam te kha A thu an awi loh chuan kan sawi tak ang khan i thi dawn a ni tiin a lo hrilh a nih chu. Phawt mai a tiro. Mahsela chutah chuan Setana kha rul hmangin a lo kal ta a, engtin nge rawn tih tak kha? Setana chuan tiang hian a rawn ti ve thung ta. Rul chuan hmeichhe hnenah chuan engtin nge tih? Thi teh suh e a rawn ti ta a nih chu. Hei tak mai hi kan thlarau thi thei lo anga inṭanna bul ber chu a lo ni ta a nih chu. Chutah chuan eng thil nge kan hmuh tak? Tu in nge Evi leh Adama te khan tu thu nge an awih zawk ti ta ila. Rul thu kha awih zawkin theirah kha a lo va, a ei ta ti chuan a pasal pawh pe ve ni kan tih tawh kha maw? Thi teh suh e, in thi dawn hleinem tih kha khat atang khan he thih theih lohna kan thih tawh pawh la nun tlat a rinna hi a lo intan daih tawh mai nih chu. Mahsela kan Pathian thu thung erawh chuan tih hian a sawi leh ta. Evi leh Adama te hnenah khan Genesis bung thum chang sawmpakaw kan en chuan Lei atanga lak chhuah i ni si a, vai vut i ni a, vai vutah i kir i kir leh tur a ni, a ti a. Vai vut atangin Pathianin Evi leh Adama te kha a siam a, ti rawh u. Lei atangin vai vut atangin a la chhuak a, chuvang chuan vai vutah an kir leh tur a ni. Chu chu Pathian thu a ni zawk a nih chu. Pathianin khawvela siam dan pawh khan en ta ila, mihringte a siam khan engtinge tih? Tin Lalpa Pathianin leia vei vutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tichuan mihring mihring chu minung a lo ni ta. Lalpa Pathian khan leia vei vutin mihringte a siam tih kan hre der u. Chutah chuan vaivut leh eng inpawlh nge ni kha? Pathianin nunna a pek Pathian thaw inpawlh a kha engah nge lo chan tak? Minung a lo ni ta anih chu. Vaivut mai mai kha Pathian chuan nunna nen a chantir thei a, chutah chuan mihring minung Adama hmel tha tak tuna kan nunna nei ang hi a lo ni ta a ni tih kan hre thei anih chu. Ti rawh u. Hei mistiri ten thil an siam a, helaiah hian dawhkan te, pulpit te, thutthleng te pawh an siam a, eng hmangin nge an siam? Thing leh perek an hmang a ni ti mai ang. Thiat tai la nih hei hi han la perek leh heng zawng zawng hi la chhuak vek tai la eng nge ni ang? Thing a ni leh ringawt ang deuh khan current pawh hi kan en chuan tero bulb kan tih te hi amah mai chuan a eng thei lo. Mahse hetah plug ah current nen kan han thlun zawm ve leh khan a lo eng ta a. Kan vela mite kan hmuh theih turin a lo eng thei ta a nih chu. Mahse la chu eng a chu tih tawp a nih ve leh khan a thim leh mai a. A ngai ang khan a chang leh mai ni. Chu chu Pathianin mihring a siam danah pawh khan vaivut kha nunna neiin a siam a. Ti rawh u. Hei, he pa pawh hianin mihring siam a tum nge ka hre lo va. Amaherawh chu mihring ang ve viau mahse nunna a nei thei chuang lo va. Mahse kan Pathian chu engkim ti thei a nih tlat avang khan lei a veivut mai mai kha. A hnarah nunna thaw a han thawk luh ve leh khan minung hmel tha em em, tuna nunna nei kan nih ang hi a lo chhuak ta tih kan hria a ni. Mahsela chutianga nunna nei mah ni se, kan sawi tak ang khan Pathian thu awi lohna avangin inthi ngei tur a ni tih kha takin a lo thleng ta a, vaivutah i kir leh tur a ni tiin a lo sawi ta a nih chu. Chuvang chuan mihring chu a thih chuan vaivutah a kir leh mai a. A nunna kha Pathian hnenah a kir mai a, a nunna kha a tawp leh mai a. Nimahsela, Lal Isua Krista neitu leh ringtute chu kan sawi tak ang khan, Kalvari Kraws-a tlanna hlut tak Lalpan a man min tlaksak tawh a, kan tan a thih tawh zawk avangin, chumi ringtu apiangte chu lei veivut atang khan an lo tho leh dawn a, nakinah nunna a pe leh dawn a ni. Mahse, tuna kan hmuh dan anga a thi hmasa sa, Thlarau thi thei lo vanram kal emaw, hremhmun kal emaw hi Bible in a zirtir reng reng lo tih hi chiang takin Bible atangin kan hmu thei zawk a ni. Tira u, awle, mahni AY hunah pawh in sawi ho niin ka hria, engpawh ni se chungte pawh chu a tihfiah leh zualna ni ta sela. Thuhriltu bung 12 chang sarih khan tih hian kan hmu a ni. Vaivut chu a awm angin leiah a chang leh a, thlarau chu a petu Pathian hnenah a kir leh a ni, a ti a ni. Hei, vaivut chu leiah kir leh ngei a, mahse, Thlarau-a kha Pathian hnenah kal alawm tiin thi thei lo kal angin tam tak chuan he Bible chang hi ṭan chhanah an hmang a ni. Amaherawh chu, chu chu Bible-in a sawi tum a ni reng em? Nichina kan sawi takah khan mitthi ten Lalpa an fak lo, thi tawh hnuah nangmah hriatna a awm lo tiin a sawi zo chauh si a. Bible kha a inkal em ni? Awle, inkal lo ve, eng nge sawi tum? Zopa bung 27 chang thum kan en chuan tiang hian kan hmu a ni. Keimah hian ka thaw a la kim a, ka hnarah Pathian thaw a la cham, a ti a ni. Helaia Pathian thaw a tih leh nichina Thlarau Pathian hnenah a kir leh tih kha Greek, aw Greek te kan tih Hebrai tawngah chuan Bible tawng bul berah chuan thil thuhmun a ni. Chu chu hei tiang hian an tarlang ve ta ila. Ah Ruach tih mi a lam dan pawh ka thiam dik lo mai thei a, Ruach tih kha Spirit tih thuhriltu in bung 12 chang sarih Thlarau chu a pettu Pathian hnenah kir leh Thlarau a tih kha thil thuhmun a ni a, tuna kan sawi tak Pathian thaw a tih pawh kha Breath a tih kha tawng bul lamah chuan thil thuhmun Pathian thaw tihna tho tho a nih chu. Kan hrethiam teh rawh u. Khalaia thlarau han tih khan a hran pa taka thlarau nunna nei a kir leh lampang a sawi tumna na lovin, minung Pathianin nunna a pek a thaw a kha a lak sak leh ta mai a ni tihna zawk a nih chu. Chu chu engtin nge kan hmuh tak? Jopa bung 33 chang liah pawh khan Pathian thlarau chuan min siam a, engkim ti thei a thaw chuan nunna min pe a. Pathianin a nunna min pek thaw kha. Keimahni awma kha kan thlarau chu ni ta mai a. Mahse chu chu kan nunna chu a tawp hunah khan Pathian hnenah a kir leh ta, nunna kan nei ta lo tihna mai a nih chu. Khalaia thlarau tih kha Pathian thaw tih hi Bible ina a sawi dan chiang tak chu a ni ta a nih chu. Jopa bung 32 chang riatah khan engtinge tih leh kha? Mahse mi thil hriatthiam tirtu chu mihringa thlarau awm engkim ti thei a thaw chu ni. Keimahni a thlarau awm hi a hran pa taka chhuak thei, kal thei ni lovin Pathianin a nunna min pek kha a ni tih hi Bible zirtirna a ni. Tira u, chuvang chuan kan thih dan chungchangah chuan ramsa te nen hian thuhmun kan ni tih Bible-in min lo hrilh a nih chu. Tira u, ramsa thlarau te pawh hi vanramah an chho nge an chho lo tih kha kan hre tak tak lo tiin a rawn sawi a maw? Mahse, thuhriltu kan en chuan thuhmun vek kan ni. Chumi awmzia chu Pathianin lei vei vut atanga a siam ve tho a nia ramsa te pawh hi Genesis kan en chuan nunna tho a pe a mi nung an lo ni ve tho a, an nunna a lo tawp a chuti ang tho chu kan ni tih hi Hebrai chuan kan nun danah chuan a lo sawi a ni. Aw Hebrai te ka tih thuhriltu ah chuan an zain thawk dan thuhmun an ni a, mihring chu ramsa aiin a chung nung lem lo a ti. Nunna kan neih ah chuan kan in ang tlang vek tho a nih chu. Nimahsela, mihring te chu Lalpana anpui a siam te kan nih vangin, kan sawi tak ang khan Kalvari ah Kristan min lo tlan tawh a, kan tan a nun a hlan tawh a, amah ringtu apiang chu engtin nge tih kha Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, tu pawh amah chu amah ring apiang An boral lova chatuan nunna an neih zawk nan, a ti. Chuvang chuan sualna avanga thi vaivuta chang tawh ni mah ila, Lal Isua Krista neitu kan nih chuan kan la tho leh dawn a ni tih hi Bible-in min hrilh zawk chu a ni ta a nih chu. Awle Psalm 46 chang liah khan engtinge tih leh kha? A thawiin a chhuahsan a, ani chu leilungah a kir leh a, chumi ni ngei chuan a ngaihtuahna te chu engtinge tih? A bo nghal a ni, ngaihtuah thur a nei tawh lo. Lei vei vutah a chang tawh engmah a hre tawh lo a nih chu. Amaherawh chu tunlai khawvel kan thlir chuan thlarau biakna kan tih te, mitthi kan chhung inlar te a van tam ta em ti rawh u. Hei kan rawn pemna hnahthial atangin hei Sangte phei chuanin a hriat ka ring a, a hming pawh ka hre chiang vak lo a. Veng pakhat ami chu khuarin a kal apiang hian thu sawi a, chuta sawi ber pakhat a chu kan nu thi tawh kha nen kan inkawm thin a tih hi a sawi uar khawp mai a. Thingpui te min lum sak thin a, a lum tui phian leh nghal a tih te kha a sawi uar em em mai ni. An nu thi tawh khan thingpui te a lum sak thin a nih chu. Mahse chutiang chu a ni thei reng em? Bible in engtin nge a lo sawi? Mitthi tawh nena inbiak chungchang hi Bible in engte min kawhhmuh? Deuteronomy bung 18 chang kua kan en chuan tiang hian kan Pathianin a sawi nih chu. Lalpan in Pathianin a pek chu ram in va thlen hunah chuan chung hnam te engtinge tih thil tenawm te tih ang chu in ching ve tur a ni lo. Lalpa khan Israel fate kha Aigupta ram atangin khawiah nge kha? Khawi hmunah nge? Kanaan-ah a hruai lut a nih kha tirh u. Kanaan mite kha thil tenawm tak tak ti thin an nih avangin a hnawh chhuah sak a nih chu. Khang mite thil tenawm tiang kha i ching ve tur a ni lo, a ti. An thil tenawm chin chu enge ni ta le? A vaiin ka rawn ziak kim lo va. An fa mei a kal tlang tir a ti chu chu an fa kha milem tana inthawi nana hlan tihna a ni chu. Dawi at te, ramhuai zawl rawih te, dawi thiam te, mitthi biak ching mite inzingah an awm tur a ni lo, a ti. Mitthi biak, mitthi biak khi Pathianin a khap tlat mai a nih chu. Chutiang ti reng reng chu Lalpa ngaiin miten awm an ni, a ti hmiah mai Lalpa chuan mitthi biak ching te kha. Engvangin nge kan Pathian hian mitthi biak hi phal lo niang? Chhang duh kan awm em? Pathian thu zir kan ni bawk a. Engvangin nge mitthi biak a phal loh? Ngati nge niang? Aw, mitthi in thlarau an nei si lo va, mitthi kan biak chuan engtin a nge? Setana ramhuai kan bia tihna a ni. Heng dawi vaih kan tih reng reng te, dawi thiam kan tih ang chi reng reng hi Setana hnathawh a ni a. Mitthi anga lo kal te reng reng pawh hi Setana hnathawh a nih vangin Setana biakna a ni chu mitthi biak hi. Chuvang chuan Pathianin chung tih ching mi chu Lalpa ngaiin miten awm a ti hmiah mai ni chu. Chu chu Bible min hrilh a ni. Tiro, keina ka phuah chawpa ka sawi ni lovin Bible sawi ni chu. Chuvang chuan mitthi biak tih te hi kan uar ta em em mai a. Setana chuan kan pawm ang zir zel khan kha mirem khan a inlar thin a nih chu. Thih tawh hnuah thlarau awm anga kan ngaih tlat avang khan chumi milpui tur chuan Setana chu a rawn inlar thin. Awle. Bible ah khan tunge ni Samuela thlarau ko chhuaktu kha? Lal Lal Saula khan dawithiam Peter kha ko chhuah tir a ni tirh u. Helaia Lal Saula'n aw dawithiam Peter-in Samuela thlarau a koh chhuah pawh hi Pusi Biaksiama lehkhabu ziak kan chhiar chuan Samuela thlarau tak takin a rawn chan a nih kha maw tirh u, inchhiar ve tawhin ka ring a ni. Mahsela, Pathianin mitthi biak a khap a, mitthi biak a thei tawh lo va. Hei hi ramhuai thlarau zawk Pathian kalsan tawhtu hnena rawn inlar a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Engvang maw? Bible-in engtin nge a sawi? Samuela pakhatna bung 28 chang thumah chuan tiang hian a sawi a ni, Samuela chu a thi tawh a, a rawn ti phawt a nih chu. Israel mi zawng zawng chuan an ṭah a, ama khua ngei Rama khuaah chuan an phum tawh a ni. Samuela kha a thi tawh a, an phum tawh a, engmah hre tawh lova, a biak theih tawh lo a ni tih kha Bible zirtirna chu a ni phawt ta a nih chu. Mahse Lal Saula kha Pathianin a kalsan tawh si, Filistia mi bei turte kha hlau bawk si, Pathian an rawn thin, engmahin a chhang tawh si lo. Tah chuan amah ngeiin a tih boral tawh, dawithiam Peter-a kha a ko chhuak ta a nih chu. Tiraw u, Samuela kha chu a thi tawh tih kha Bible-in a sawi phawt ta a nih chu. Tah chuan Lal Saula chuan inbawl danglamin, Dawithiam Peter la dam chhun hnenah khan a va kal ta a, Samuela thlarau a koh chhuah tir ta a ni. Tah chuan Samuela ang tak lo chhuak chuan, Lalpan a kalsan tawh che i chan tur chu i hre mai ang tiin a duh duhin a lo ti ta a nih chu. Pathian thu Bible ang zel kan zui lo keimahni duh dan kan zui chuan Setana hian min hruai bo theihna chan za tam em em a ni tih hi tunlai khawvelah hian a lang chiang lehzual a ni. Nakinah kan sawi belh leh ang. Awle. Lal Isua Krista nge khan mitthi te hi engtin nge lo sawi ve? Ti rawh u. Tu thi tawh nge kaihthawh kha? Maw? Lazara, aw, Lazara thi kha a kaitho a ni tih Bible ah kan hmu a ni. Mahse Lazara kha a thih lai khan Isua Krista kha hmun hla takah a lo awm tlat mai a. A zirtirte hnenah khan tiang hian a sawi nih chu, Kan thian Lazara chu a muhil ta, a ti. Lazara thi kha Isua'n engtin maw tih? Muhil a ti engvang nge? Muhil chu an lo tho leh thin tirh u. Lal Isua Krista ringtu thi tawh te reng reng hi chu thi an la ni lo va. Nakinah an la thawh leh dawn avangin Krista ngaiah chuan muhil mai an nih chu. A muhil kai harh turin ka kal dawn a ni a ti a. Mahse zirtirte khan an hrethiam lo va, engtinge an chhan kha? Tih hian an chhang a ni. Lalpa, a muthilh tawh chuan a dam leh ang chu, an ti a. Muhil pangai mihring muhil emaw kha an ti a ni. Tah chuan Lal Isua chuan engtin nge tih? Isua'n fiah takin an hnenah a sawi a, Lazara a thi a ni, tiin a hrilh ta a nih chu. Mahsela, inrin theihna turin ka lawm a ni, a ti. A tawi zawngin, tah chuan le, Bethany khuaah chuan an va kal ta. Nili lai kha a lo liam tawh a. Mari leh Marthi kha a nuṭa te kha min an la lenpui a, e u a unaunu te kha tiro an la lenpui a. Tah chuan Isua lo kal in i ti hriat ve leh khan Marthi kha a rawn tlan chhuak a, mite chuan thlan a tap dawn a mawn te an rawn zui nghe nghe nih kha. Isua bulah khan engtinge tih kha? Tin, Marthi chuan Isua hnenah, Lalpa hetah awm ni la chu ka nuṭa thi lo tur tiin a rawn tap a nih kha. Isua'n engtinge tih kha? Marthi, Lazara hi a tho leh ang, i nuṭa hi tho leh dawn a ni, a ti a nih chu. Tah chuan Marthi khan engtinge chhan? Engtinge chhan kha? Aw, nikin ni ah thaw lehna chuan a tho leh dawn tih ka hria e. Marthi ngei pawh khan Lazara thaw leh hun tur a rin chu nikin ni khawvel tawp ni a ni. Tira u, vanah kal ta ti lo reng reng. Mahse Lal Isua chuan kei hi nunna leh thaw lehna chu ka ni a ti. Marthi hnenah khan, Nunna leh thaw lehna chu ka ni, kei mi ring chu tu thi mahsela a tho leh ang a tih kha maw? Lal Isua Krista ringtu chu an thi tak tak lo tih kha. A puang a ni. Tah chuan le thlanah chuan an va kal ta. Lunglumsawn turin an ti ta a. Tah chuan Isua Krista chu tawngtai ta a. Aw ring takin engtinge tih kha? Aw ring takin Lazar engtinge tih? Lo chhuak rawh tiin a va. Aw le helai hi ngun takin han ngaihtuah ta ila. Tunlaia ringtu tam tak tena kan zirtir ang hian, Mihring hi thih ve leh vanram kal tak tak ni ta sela, Lal Isua hian engtin nge tih kan rin? Marthi hnenah khan, Marthi, i nuṭa Lazara chu vanah a lawn tawh a, ani te chu pa ka pa bulah khawsa tawh alawm ngaihtuah mah ta che u, a ti ngei ang. Ti rawh u, tunlaia mite ngaihdan ang hi Bible ni tak tak ta sela. Tin, Lazara kha vanah kal tak tak ni ta sela, ni engzat nge vanah a awm tawh ang? Nili vanah a khawsa tawh dawn a ni. Vanram fan sawi tur a ngah viau mai thei ni. Tunlai mite chu minute rei lo te an han thi zawk a maw kan tih pawn lehkhabu chhah deuh khat vanram fan tur ziah tur an nei hman zel tawh then phei chuan Lazara phei kha chuan in bunga vel ziah tur a nei ka ring a ni. Mahse vanrama fan thu reng reng Bible in a sawi hauh lo. Tin, vanram kal tak tak chu ni se Isua khan, Lazar, lo chhuk rawh, a ti ang. Ti rawh u. Lo chhuak rawh a ti lovang, lo chhuk rawh, a ti dawn a ni. Chuvang chuan, lei vaivuta a chang leh kha nunna pe theitu chuan a ti nung leh ta a ni tih hi a chiang em em a. Mitthi te hi vanramah an kal lo tih hi Bible zirtirna a ni. Chutiang te Bible kan han zir a, Pathian zarah kan han hriatah chuan thlahrang kan hlo te pawh kha lo reh ta a nih chu. Maw thalai te u. Thlahrang te hi a hlauhawm reng reng loh. Amaherawh chu ramhuai miten an rin tlat avanga khak anga chang thin chu awm a ni. Mahse mitthi thlahrang tak tak hi Bible in a awm lo tih chiang takin min hrilh a. Kan dawi zep te pawh kha khan a lo ti reh thei nih chu. Awle, pakhat kan zir leh ang. Luka bung 23 chang 42 ah khan engtinge kan hmuh ka? Tin, Isu i ram i thlen hunah min hre reng ang che a ti a. Isua Krista ding lama an khen beh kha Lal Isua khan engtin nge tih kha tiang hian a chhang a ni teh rawh u. Tin, ti tak mevin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah Paradis a awm ve ang, a ti a. Hei tak hi tunlai mite chuan an ṭan chhan ta a. Helai Bible-ah hian vawiinah hian ka hnenah Paradis a awm ve ang a ti alawm. Chuvang chuan Isua Krista bulah Paradis-ah a kal a ni tiin kan zirtir ta a ni. Mahse unautu hei hi lo dik ta sela, kan sawi tawh zawng zawng Bible kha a dik lo tihna a ni dawn a ni. Pathian thu chu a inkalh ngai si lo, enge awmzia tih kha chiang lehzuala kan zir ngai tawh zawk a ni tiraw u. Hei Bible commentary mi ka rawn la a, hei hi a Greek original a an ziah dan chu nia. Thiam thiam danin han chhiar ta ila. Amen sawi Lego Semeron Met Emau Ese Ento Paradeso a ni maw? Maw ka hriat chhiar thiam vak lo va. Khitiang khian Greek tawngah chuan original ah chuan a inziak a nih chu. Comma kan tih te, full stop kan tih te hi a awm ve lem lo a, an ziak put mai a ni. Chu chu tunlai English a an lehlin atang khan tiang hian an let ta a. Ti tak mevin ka hrilh a che tihah khan kawma an dah ta a, an hriatthiam danin vawiinah hian ka hnenah paradis a awm ve ang tiin kawma han dah takah chuan khami nia vanrama paradis a awm ve tur angin kan chhiar thei ta a nih chu. Ti rawh u. Nimahsela, tiang hian kawmah in dah ve thung teh ang. Ti tak mevin ka hrilh a che vawiinah hian tiah kawmah kan dah ve thung a ni. Ka hnenah paradis a i awm ve ang. A danglamna kan hria em? A hmasa zawk a mi ka hrilh a che tia kawma kan dah chuan khami nia vawiina vanrama awm nghal paradis a Krista bula cheng nghal tur angin a rawn tar lang a. Mahse vawiinah hian tih kawmah kan dah chuan Lal Isuan khami ni khan a ding lama an khen beh hnenah khan ti tak zetin vawiinah hian ka hrilh che ni, ka hnenah paradis ah i la awm ve dawn a ni a tihna zawk a ni tih hi a hriat thei ni. Chu chu keimahni ngaihdan kan sawi dik tumna ni lovin enge a fiahna chu? Khami ni khan vanram a awm nghal tak tak a nih loh zia chu Lal Isua kha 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 zir tawp a ni a, kan zir tawh kha maw? A kiang lawk thlan a nih avangin an zalh ta a nih chu zir tawpah khan. Tah chuan Sabbath ni nilengin thlanah a awm a, tichuan engtikah nge lo tho leh ta kha? Sunday ah a lo tho leh ta. Chumi hnuah chuan thlanah khan an va kal ta a, Marthi khan, aw Mari khan Lal Isua Krista kha a va hmu a, tiang hian a lo chhang a nih chu. Isuan a hnenah, Min vuan tawh suh, tun thleng pawhin engtin nge tih? Pa hnenah ka la lawn chho lo, a ti. Lal Isua Krista kha khami ni khan vanah a chho lo va ni tih hi Bible vek khan chiang takin a hrilhfiah a ni tirh u. Chuvang chuan khami ni khan nakinah Paradis-ah a la awm ve tur thu a hrilh zawk a ni tih hi chiang takin kan hre thei a ni. Chu mai pawh la ni lo, he leiah khan rei tak chhung ni 40 lai mai a la awm zawk a ni. Chu tirhkohte hnenah chuan hrehawm chu a tuar hnuin hriatna tam taka nungin a inentir a, ni 40 zet an hnenah a inlar a, Pathian ram thu a sawi thin. Vana a lawn hma khan ni 40 lai he leiah a lawm zawk a ni. Ti rawh u. Chu chu Bible zirtir dan dik tak zawk chu a lo ni. Tin, tirhkohte thil tihah khan Petera te kha thlarau thianghlimin an khat a, Thuan an hril ta huaisen takin. Tah chuan Lal Isua Krista thawh leh thu an sawi naah chuan tiang hian a sawi ta a nih chu. Unaute u, chi thlahtu Davida thu hi huai hlau lovin in hnenah ka sawi thei e, ani zawng a thi a, phum pawh an phum tawh alawm. Lal Davida kha a thi a an phum tawh a ni. Chang 34 chuan engtin nge a sawi? Davida zawng vanah a la lawn chho lo, a ti. Bible a ringtute hi vanah an la lawn tlat lo mai. Mahse engatinge tunlaiin kan inthawn tak zel mai. Kan sawi tak angin zirtirna dik lo lo lut ta ni zanah te pawh kan sawi takin a rawn hrin zel milem sakhua Constantine-an a lak lu atanga rawn hring zel kha ringtu tam tak hian kan lo zui ta a nih chu. Awle tiang hian Hebraiah chuan a sawi leh ta. Rinna avanga mifelte an sawi zar zar mai a. Abela, Abrahama nova tih a sawi chhoh hnuah khan tiang hian bung 11 chang 13 ah chuan a sawi ta a ni. Chung zawng zawng te chu rinna neiin an thi ta a, thil tiam te chu an chang lo, a ti. Thil tiam te chu chang lovin, khang ringtute kha Lal Isua rinna neiin lo thi mah se, vanram kha an la chang lo a nih chu. Hei ka rawn tarlang tel lo a, a chang tawp berah phei chuan, Keimahni tel loin anmahni chu thih tih famkim an awm loh nan Lalpan thil kawng tha leh zual a ruat a ni, a ti. Chu chu eng hun nge tih famkim an awm tur chu nakinah kan sawi chho dawn a ni. Aw le, nichina kan sawi tak ang khan Korinthon hnih bung 11 chang 14 ah chuan heng ramhuai Setane leh a tirhkoh van tirhkoh sual engzah nge kan tih kha vana mi hmun thum a then a hmun khat lai mai te kha Pathian ringtute bum turin an thawk thin a, chu chu mak lo ve Setana meuh pawh eng tirh kovah a insiam chawp si thin a ti. Korinah chuan kan rin theih tur ang tak mai khan eng tirh kovah a insiam chawp thin a, a rawngbawltute pawh chu felna rawngbawltu ah insiam chawp mah sela thil mak a ni lo ve tiin a lo tarlang diam tawh mai nih chu. Chu chu ni. Bible chuan mitthi ten vanram an kal lo tih hi han en thin mah ila, mi tam tak chuan Bible in engtin nge a sawi tih ai chuan a chumi inlarna ah chuan chutiang chuan a sawi tlat tih kha an thluk daih zawk mai nih chu. Mahse Lalpan kan rinna kalkawngah chumi inlarna lampang ni lovin Bible hi kan rinna dik lo thei lovah a lo dah tawh a nih chu. Tirh u. Lazara leh a Lazara pan bawm kha leh mi hausa chungchang pawh kha sawi tur ka nei mahse a rei lutuk ang tih ka hlau va, kan kan hring a. Chutiang chuan tunlaia miten thlarau awm tlata an rin avangin thlarau biakna te an va kal a. Chutah chuan an chhungte thi ang khan Setana chu a rawn inthuam thin a, a bum tawh thin a. Chung a bum tawh reng reng chu an nghet em em mai a, thlarau nei lo anga awm kha an ring phal tawh lo. Tiang hian an sawi a ni, thil tak tak an tia. Hmeithai ti mai ang, pakhat hian fapa a nei a, a fapa chu sipaia tang a an ti a nih chu. Tah chuan sipaia indona kal kha chanchin an hre ta lo. Kum thum lai hnuah pawh chuan a fapa chanchin a hre tawh si lo. A mang ang khawp mai a, a thi tawh nge thi tawh lo tih kha. Thenkhat chuan thlarau be mite hnenah kal la, va rawn rawh tiin an tir a nih chu. Tah chuan chu nu chu thlarau be mite hnenah chuan a va kal ta a. Thlarau biaknaah chuan a fapa kha rawn ko chhuak ta a nih chu thlarau betu chuan. Ka nu, indonah khan ka thi a, tunah chuan vanramah ka awm tawh a ni tiin a lo hrilh a nih chu tawi zawngin. A nu chuan a fapa chu vanrama kal ta anga ngai a ni. Mahse chumi hnu kum lehah chuan a fapa tak tak kha a rawn haw ta si a. A nu chuan mak a ti lutuk a, a at pha a ni an ti a ni. Tunah chuan thlarau biakna kan tih te hi tam em em a, thih theih loh rinna kha kan neih tlat avangin chumi hmang chuan Setana hian min bum a ni. Zenah hian Pathian zawl leh thuziak pakhat chauh kan tarlang leh duh a. Tiang hian thuziak hmasa phek 223 leh 224 ah chuan mitthi te awm dan pawh an hrethiam tur a ni. Lal Isua Krista zuitu hun hnuhnung ami te hian tira u, ramhuai thlarau te chu kan hmangaih te, kan chhung te leh thian te thi tawh anga rawn inlarin Bible kalh thurin an rawn puang dawn si a. Ramhuai thlarau te hian mi an bum cham chi dawn a nih chu. Chutah chuan Pathian thu taka kan inven loh chuan kan hrethiam dawn lo. An thil tih theihna zawng zawng nen mi rilru a khawih a khawngaihna chawhphur an tum ang a, an thusawi nem ngheh nan an hmaah chuan thil mak te an ti ang. A dik ngei a ni tih fiah nan a rawn inlar dawn a ni anmahni kha. Engtin nge tih helai tak hi? Pathian mite chu he thlarau bumna do thei tur hian Bible thu tak, Pathian thu tak chauh kha kan himna a ni a. Mitthi ten engmah an hre lo tih leh mitthi tawh hmela hmel anga lo lang chu ramhuai thlarau an ni tih hi an hre chiang tur a ni a ti a nih chu maw. Chuvang chuan hetiang bum hi an va tam em ti rawh u. Kan vela mite bulah phei chuan a bul thum atanga uluk taka sawi loh phei chuan ka sawi ang khan han sawi dek dek ila. Phung hmu ang maiin mak tiin min melh nghal mai nih chu. Chu chu keini pawh kan nih dan kha lo ni ve tho mai. Mahse Bible zirtirna chu chu ni tlat mai. Mahse unauteu kan sawi tak ang khan Lal Isua Krista lo kal hunah kan unau vaivuta chang tawh te kha mit khap kar leka zana tui taka kan muangin an lo tho leh dawn tih hi Bible in a sawi ni tirh u. Lal Isua nge khan Johana bung 14 chang thumah chuan, Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leng a, engtin nge tih? Ka hnenah ka la ang che u, ka awmna nangni pawhin awm theih nan. In tan hmun ka han siam chuan engtin maw tih? Ka lo kir leng a ti. He Bible thu hi khuarinah te hian upa te pawhin an chhiar tam ve khawp maiin hriain ka ring a. Mahse an chhiar zo chauh a engtin nge an sawi leh thin kan tih chuan, Tunah chuan kan unau nu hi vanah lawn tawh a ngaihtuah ngai tawh lo va, ti leh nghal ringawt zel mai a. Bible an chhiar nen hian a va inrem lo em tih ka ngaihtuah thin a ni. Lal Isua chuan ka lo kir leh anga ka hnenah ka hruai ang che u tiin min zirtir chauh a tiro. A lo kir leh hma hmain kan thawn liam zung zung mai a. Chu chu kan inzirtirna bumna kal zel chu ni ta a nih chu. Aw le engtinge tih kha Tirhkoh Paula chuan Korinth thawnkhat bung 15 ah khan, Nimahsela mahni hun theuh zelah Krista chu thawh leh thawh hmahruaitu a ni a, chumi hnuah engtin nge tih a lo kal lehna ah chuan Krista ta te chu Lal Isua Krista kha thawh lehna hmahruaitu nunna leh thawh lehna kha a ni a, chumi hnuah amah ringtute chu a lo kal leh hunah an tho leh dawn tih hi Tirhkoh Paula chuan chiang takin a lo sawi a ni. Tin, Johana bunga chang 28 ah khan amah Isua ngeiin, Heng hi mak ti suh u, a hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlana awm zawng zawngin a awn hriang a. Thlana awmte chu tute nge? Tute nge? Mitthi Lal Isua Krista ring tawhtute kha an ni tirh u. Vanramah an la kal nghal lo. Mahse Lal Isua Krista lo kal hunah chuan a aw an hre dawn a nih chu. Engtinge tih kha? Thil tha titute chu nunna changin an tho leh ang a, thil sual titute chu thiam loh changin an tho ang. Misual pawh mi tha pawh tumah vanram kal emaw hremhmun kal emaw an la awm lo. Mahse Lal Isua lo kal hunah a rorelna a awm leng a. Mi felte chu nunna chang turin, thiam chang turin an tho vang a, misualte chu hrem an la tawk dawn a ni. Nichina kan changthlan, kan chairman in a chhiar tak kha, Lal Isua'n Thessalonika khua mitthi te kha ringtute an thih takah khan an mang ang a ni. Mahse, Tirhkoh Paula chuan engtin nge tih kha? Muhil te chanchin inhriat loh ka duh lo ve. Lal Isua Krista ring tawhtute kha Tirhkoh Paula pawh khan muhil tiin a va sawi ta a nih chu. Tah chuan Lal Isua Krista ringtu muhil tawhte chu engtin nge tih kha? Lalpa nge chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista a thi tawhte chu an tho hmasa ang a. Vaivuta Isua Krista ringtu lo muhil tawhte kha, la kaihthawh ve lo te kha, Lal Isua Krista tawk turin nun thar neiin van taksa changin an lo tho ang a. Tichuan keini nungdama lo la awm reng te nen boruakah Lalpa hmuak turin a rualin kan chho tawh dawn a ni tih kha Bible chuan chiang takin lo sawi a ni. A va thlumuan thlak em teh u. He thu ka ngaihtuah hian ka rilruah kan chhung lo muhil tawh te hei vawiinah ngei pawh a amah chu ka la hmu ve lo nain Madini an ti maw kha? Emaw aw Mawitei an ti maw kha? Aw Dinmawi an tih kha. Naupangte kum 23 lek a nia mahse cancer natna in a man tlat mai a. Mahni lawkah a pa boral pawh ka rawn thlen maiin in buaipui tawh tih te kan hria. Tunah a ni mawni kha chu pawh chu chutiang bawk chuan a la dam lo a ni. An va lei nat awm em? He khawvelah chuan sualna avanga harsatna leh thihna te kan tuar a ni. Mahse Lal Isua Krista lo kal hunah chuan ringtu muhil tawh zawng zawng te chu Lal Isuan a han ko ang a. Lei a vei vut a, Muhil teh u, har rawh u, har rawh u, har rawh u tiin Isai ziak ang khan a han ko ang a. Tichuan thlana awm zawng zawngin a aw an hriang an lo tho dawn a nih chu. Chuti hunah chuan kan hmangaih lo muhil ta te pawh khan an thi atanga mit khap kar lo a harh angin an lo chhuak dawn a ni. Hengah hian kan hmangaih kal ta te kha kan hmuh ve ngei ka beisei a. Hei kei pawh ka nu leh pa te min lo muthilh san tawh a, chutiangin kan rawngbawlpui te tam tak an muhil tawh a ni tirh u. Conference group ah khan Pastor Saikhuma te, Pu Rawna te, Pastor Lalkhawliana te thlalak a rawn eh whats. Facebook ah zawk maw rawn tar lang a ni in lo hmu em ka hre lova, lunglen thlak khawp mai. Lalpa tana mi rinawm rawng bawltute pawh an lo muhil tawh a ni. Mahse Lal Isua lo kal hunah chuan tawih thei lo a kaihthawin an awm ang a. Keini nungdam a la awm te nen Lalpa tawk turin boruakah a rualin lak chhovin van taksa changin kan awm tawh dawn a nih chu. A va ropui dawn em tirh u. Chutah chuan min chhandamtu Lal Isua Krista chu a laiah awmin tlansa te chuanin kan hual ang a. Hallelujah tiin hnehna hla sain van lam panin ringtu zawng zawng chu kan chho tawh dawn a ni. Unautu chu chu ni lo inthlamuan ro tia tirhkoh Paula'n Lalpa lo kal lehna tih danglama kan awm hun tur thaw lehna chu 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 kan hma lawkah hian a lo thleng dawn ta. Lal Isua Krista neitu tak tak te ringtu tak tak te chu Amah hmangaihna avang kan sawi tak ang khan a thupek zawmtute, rinna avanga an thinlung pheka ziaktute chu Lal Isua'n a hruai anga vanramah a dah dawn a ni. Unaute u, hemi kan tel ve theihna tur hian tuna hun tha kan neih lai hian min hmangaihtu min tlanna chu ringin chumi kan rinna avangin a thu ang zel a awm turin kan inbuatsaih dawn lo a mi? Chutiang anga kan thlarau nunte Lalpa lama kan hlan theih nan leh thawhlehna tha zawk kan lo thi nih pawh kan chan a, kan la dam a nih pawhin nung dama Lal Isua Krista kan tawh theihna turin kan thlarau nunte i buatsaih sauh sauh ang u tih hi zanina Pathian thu kan sawi thei ni se, kan thusawi takte Lalpan kan zavai atan malsawm rawh se.